Pasalṭha Raltawna, Bung 50 pakhatna, Ziaktu Rohlupuia Renthlei. Sial kai tlang ṭhut tawh mai tur Thangvunga chuan, Ngawi teh u, ka pa teh u. Kei zawngin Raltawna kiang ka belhsan teh ang che u. Sawi tur leh sawi dun tur tam tak kan nei si a. Tiin a thawhsan a, Lalvunga pawhin hawihhawm takin, A ni teh tak e, va kal tawh, hlim takin hun hmang tawh u, tiin a han thlah a. Chala hova ram chhuak, Zakhuma te ho chuan Zukla leh Nghalpui pathum ngawt an keu va, anmahni maia phurh sen rual ni hek suh. Tlangval thahnem tak punin Raltawna nupui neih nisa atan chuan an phur haw luk luk mai a. Naupang salu zawn te pawh chuan hmun dang panpui lovin lal in lamah chuan a bo a bang awm hauh lovin an thlen kim biai a. Lalvunga ngat phei chuan a pasal tha te a dah chung nungin A dah pawimawh thiam em em mai si a. A fanu lawina tura chuti zat mai a pasal tha ten an han keuh mai chu ropui a ti kher mai. Zan lamah Salu lawmin Raltawna leh Thangvunga ho chuan Lal inchar lamah chuan an ri laih laih mai a. Ngurpui te ho pawhin nuam an ti kher mai. Kham lo teh mahse zan hun chuan din tum miau hek lo. Ṭin zai relin a tuk chu nghakhlel takin an thlir ta. Serh leh sang pawimawh zawng zawng chu Sadawt hovin Raltawna leh Ngurmuanpuite chuan an ti zo tawh a. Tunah chuan Ngurmuanpui chuan Raltawna te ina lawi luh chiah hma bak a nei ta. Molawmna ruai chu Raltawna te tual leh a velah chuan buatsaihin har an so vut vut mai bawk nen. Zopui khawtlang pawh an hlimin an lawmpui na rawh e. Ngurmuanpui chu tunah chuan Raltawna nupui a ni tawh mai dawn a. A han lawi anga kawng lakah ni se, Zopui mi chak leh pasal tha rual te chuan lawi kawngah an veng dawn miau a. Buaina leh harsatna an tawk nasa viau lo turah an ngai a. Khua tlai lama molawmna ruai an kil zo tawh a. Nguri pawh ral tawn ata a ni hlen tawh turin a lawi dawn ta. Lal in atang chuan a chhungkhat laina ten zui chhuakin lawi chal atan lah an khawbuan chak ber zinga mi Val upa Thankunga chu a kiangah a ding tlat a. A velin Zakhuma ten an din hual bawk a. Chuti chung chuan ral tawn ate in lam an pan ta. Chheih rawh kha a lawi dawn e, ral tawna run chhungah tiin tlangval hawk lak rual chu an au hut hut mai bawk a. Hlum chiar nem deuh leh sek te chu a rawn thlawk leh fur thin a. Ngurite ho pawh an him kim bik hauh lo. Berh liai luai chung leh hlim taka nui hawk hawk chung chuan ral tawna nupui ni turin a lawi fel ta. Chutianga berh liai luaia lawi thu awm hek suh le. Rei mawi tawk an thut hnu chuan Nguri chu an in lamah an hruai kir leh a. A tuk lama lawi tha leh tur chuan insil faiin zan hun chu an hmang ral ta. A tuk khua lo var a, Zawlbuk atangin Raltawna pawh an in lam panin a haw thuai a. Nilengin an in lam leh Lal in lamah chuan nutling Patling rualin zu zukin an titi nileng a. Khua tlai lam ta tia Nguri pawh a thianten rawn thlah lehin tunah zet chuan a lawi hlen tak tak dawn ta. Raltawna te inchhungah ngei chuan nun thar a nung a, a nuna bung thar keu turin riah run a rem dawn ta. Raltawna pu aia hlim chu an awm bik chuang dawn em ni tih tur hi a ni a. Lungbial lama zin thuai tur chuan a sawm deuh reng mai bawk a. Mothar lawma then rual chuang kai te pawh an tlai na rawh e. Raltawna pu te pahnih leh Khawnbawl upa Lalzuia rawn kal te chuan ralkhat atanga an hriat mai aia Zopui khawnawm leh ropui zia chu hahipin an paupui hlawm a. Lenghawn ar a khuan meuh chuan inleng pawh an ṭin diak ta mai. Raltawna chhungte leh an thian hnai zual tih loh chu an ṭin zo ta. Chala te ho pawh chuan Zawlbuk lama kai tumin ṭin zai an rel a. Mi tih loh dan ni hek lo. Raltawna pawhin rang takin a zui chhuak ve bawk a. Saitluangi chuan Ngurpuii chu thut hnaihin a titipui seuh seuh reng a. Rei mawi tawk a fanu thar chu thutpuiin an titi seuh seuh hnu chuan a mutsan ve ta a. Ngurmuanpuii pawh pawnpui thar diai mai hnuaiah chuan inthawlhin Engtikah nge Raltawna chu a lo let ang aw tih ngaihtuah rauh rauh chungin khawhar leh mal inti tak chung chuan a chhing vang vang a. Thawm chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai. Zanhlai a hnai thuak tawh awm asin. Thawm dim fe hian Raltawna chuan an tlengrel chu a han nawr tawlh a. Sanghar ang maia thawm chhuah hauh lo chuan Ngurpui nena an mutna tur an siam lam chu a pan ta. Khum tlang a han dap fuh a, chutih rual chuan mutna ah chuan a han inthawlh zui zat a. Ngurpui chu thim tham a lo awm sa a ni bawk nen. Thawm dim taka ral tawn a lo lut zan zan chu chiang lo ruai a lo hmuhin a ruang am leh hawi herah ral tawnah a ni tih hai rual a awm lo va. Lungchim leh thlahlel tak hian a lo kuah vawng vawng a. Ral tawna chuan Ngurmuanpui chu han kuahin A hnungzang chu a chul sak hauh hauh a. A beng chu chhi ranin thawm dang inhnuai lama ri leh sat sat thin chu a hre rang kher mai. Inhnuaia mite chu an han phun sar sar a, pakhat zawk chuan Raltawna te pawhin an hriat ngei tur chuan ka rin a ang dawn hlek lo ka ti, a han ti bal bal a. A lungrualpui ni ngei tur chu a lo nui hak hak a, Thawm han awm kual vel dan atang chuan hlui hnih daih vel zet chu an thawm ngaihthlak tumin an awm tih hai rual a ni lo. Raltawna chu Nguri beng bula han phun sar sarin, Kan Zakhuma te ho hi kan chhaih hmasa zet tang ka ti, tiin a tho tham tham a. Khum mawng bang hrula a thuh ruk tui um chu la chhuakin an khum zawn Bangkil lama phun sar sar te chhip zawn vel ni ngei turah chuan tui chu a lei bawt a, inhnuai lam chu an ri ta khut khut mai le. An tawmna tura a rin laiah chuan a leih ta zel mai a. Thawm an han chhuah khut khut takah chuan, Hei vawk, tlan rawh u! a han ti that that a, a nui kur kur bawk a. Ngawi renga khi var var chung chuan Ngurpui bulah bawk inthawlhin a han nek tawl tawl a, In hnuai lam thawm pawh a reh ta ṭhiap mai. Hun rei tak inzui a, inhre chiang tawk tak leh inring tawn taka inzui. Nupa a insiam thar te chu inhmatawnin hlim taka inkuah chial chung chuan an phun sep sep a. A khat tawkin an nui dun hek hek bawk a. Chumi zan kher chu tu dang an ngai lo va, tu dang mamawh an nei hek lo. Zan rei fe thleng chuan an phun dun sep sep a. Zan laia ran khuang ta thliai thliai mai. Raltawna pawh tho chhuak ṭhem ṭhemin thawm dim fe hian chhuat dung chu palin tlengrel a han sawn a. Thim zingah chuan Zawlbuk lam pan chuan a kal ta vang vang a. Zanlai ar khuang a reh fel meuh chuan a mut hmunah a inthawlh fel et a. Zakhuma te ho chu an lo hnar tluk tluk tawh a. Ani pawh chu han chhing vang vangin Ngurmuani mitthla vang vang chung chuan a chhing ta siai siai a. Thangkhat tha zet chu a muhil awm e tih velah chuan tho chhuakin leilung a lo lang iar tawh a. Khawchhak kil chu a lo eng uau tawh a. Thal khua mah ni se, khawchhak kil chu a mawiin a eng nalh kher mai. Zun zung pah chuan a han thlir vang vang a. Kiai sak sak chung chuan a nui var var a. Phun sep chung chuan a thiante thawh hun nghakin khua a chuan kual ta daih a. Molawm tura khual rawn kai ho pawh mahni khaw lamah an kir hlawm tawh a. Nguri pawh hlim tak leh thawveng tak, enghelh nei em em lo chuan Raltawna te inah chuan a khawsa chho tawh a. Nupa inrem leh lungrual tak niin hnathawh tur em em a awm lo bawk nen. Thingphura a chhuak a nih loh chuan in lamah chuan puan bu vawngin hun awl nei hman mang lo hian a khawsa a. Saitluangi pawhin a theih ang angin a tanpuiin a thiam loh te thlengin a zirtirin a hrilh malh malh reng a. Nufa inkawm ngaihsa tak ni awm hrim hian an nui dun hawk hawk a. Engkim mai ti dunin hun an hmang dun a, an hlim ṭhihin kher mai. Raltawna pawh awl len lai chuhin a ram chhuak awl lo va, sa pawh a la hnemin. Lal chhungkaw rap hnuai pawh a awl hman meuh lo chu ni. Chala te ho nen chuan zan lamah Laikungi an rim lo leh Zakhuma lawmnu Ronguri te in lamah an chuangkai awl lo va. Nuthangi te in pawh an hmaih hauh lo. Chhuna chu hmeithai fa a nih avangin inkil tawih chang a la nei che va. Nuthangi pawh a duh angin mitmei a hmuh ngam lo fo. Mahse, tlangval huaisen leh tlawm ngai. Zopui tlangval huaisen chu Zopui tlangval to ber te zinga mi a ni ngei mai si a. Nuthangi nen chuan inhaw hauh lo mahse, duhthala inkawm fal chu an la nei hauh lo. Zan khat chu ral tawna len chhuah hma chuan a pa chuan, Khaile, Taia, tunah chuan nupuite hial neiin i vanglai i hmang chho dawn ta. I pute lo zin lah chuan nangni an beisei ngam ngang si lo cheu a, keini hi lungbial lama phei turin min beisei miau mai si a. Ro han neih dan tak pawh thiam har ka ti mang e. I hmuh ang khan i pu lah rei tak rorela lal hna thawk chi zia a ni tawh si lo va. I nu leh i naute nen hian kan fin phei nge nge dawn em ni aw? tiin ka ngaihtuah a ni. Enge maw i ngaihdan ni reng reng le? A han ti zahawm khak mai a. Raltawna chuan, A ni ngawt mai tak asin. Ka pu lah khan min han beisei viau tak a. Nguri nu leh pa lah heti mai hi an ni vei rawl nen. Engtia ro han neih ngaihna reng ka hre lo zu nia. Kan lal hnenah thlen ta mai ila. An inkawng a hre zawk tang ka ti. Tiin a pa chu han chhang a. Patling titina karah chuan hmeichhe pahnihte chuan lo inrawlh reng an tum lo. An pate titi chu ngun takin an ngaithla ran a. An rilru erawh chuan duhthu an sam mawlh mawlh bawk a. Chumi te nufa duhthusam leh suangtuahna chu a inpersan ngawt ta ve ang le. Saitluangi zawngin a seilenna ram, tlang leh mual inkhawh dan zawng zawng leh lui kawr ruam tin mai te chu a mitthla ah a ngai ngaiin a la inphan ṭiak ṭuak a. Kawmkar tin leh veng tla bir deuha hmeithai in leh pahmei inthleng mai chuan a mitthla ah an inlar zut zut reng a. Chu hmun leh hma, tlang leh mual tin mai te chu hmaih nei hauh lovin a mitthla ah an inlar zut zut mai. Mahse, thu tawp siamtu tur chu a pasal leh an zopui lal, Lalvunga chauh chu an ni si a. Eng pawh an thutlukna ni se, lawm taka pawm mai chu a tih tur awm chhun a ni mai tih a hai hauh lo va. A pasal fanaute hlimna chu a tana ro hlu ber leh a ngaih pawimawh ber a ni tlat a ni. Ngurmuanpui ngaihtuahna ve thung erawh chu chuti lam a ni hauh lo mai le. A pasal chuan tlang dang chuanpuiin chenna ngai loh hmunah chuan kalpui dawn ta se, a nu leh pa te khawhar dan tur te a han ngaihtuah neuh neuh a. Anni nupa tan chuan Zopui tlang thut aia thlan awm a awm hauh si lo. Raltawna leh a pa inzui chhuak chu thlirin an thutlukna hriat chu chak teh mah se, a thil hriat chak loh ber te zinga mi a ni rih si. Taite, pen hram hram rawh aw. Zan hnih thum te a liam leh chuan maw? I pa te ram chin pawh kan dai lut ve tawh ngei ang. Tiin Haizang Lal fanu Iangtei chuan a hma a mipa naupang chau tak mai pen chat chat chu a fuih sauh sauh a. Iangtei hi hei a tawp lamah a hming dik ka hre ve ta chauh a. Comment lama min rawn hrilh tu kha ka lawm khawp mai. Engti tia Elte hmang ta nge mawni te chu ka lo ti mai mai a, ka lo hriat loh nasat a ni. A ziaktu lah zawhna chang ka hre hauh lo. Min mi ngaihthiam kan ngen a ni. A hma zawngah khan lang tei tiin ka chhiar ngar ngar a. Tunah chuan min rawn sawi a zarah Iang tei tih chu kan hre ta nih chu. A mit atang chuan mittui a lo luang zaih zaih a. A fapa chuan a hmu ang tih hlau tak hian a puan hmawr chuan a inhru zauh zauh a. An hnungah chuan rawl thar chhuak zawt tur. Tlangval tia chhal ngam thuak tawh pahnih hian ipte puia fai sa leh puan lum tha deuh tur te akin an zui tauh tauh a. Chumi te chu a u fate an ni a. Anmahni hruai tur leh venghim tura haizang lalin a chhuah ruk tir te an ni. Tunah chuan Haizang chu khua tia sawi tur a awm tawh lo va. Meiva pah chang zovin Lal chhungkua pawh nungdama chhuak chu Iangtei te nufa leh tuna anmahni venga zuitute chauh chu an ni. Lusei khua, khawi khua an nih pawh an hriat loh ten an inring lo lai bei thutin an hmuh hmasak apiang chu an kuk tlu hmiah hmiah a. Engtin tin emaw Iangtei te nufa chu thim zingah put chhuakin Zopui khaw kawng lam ni ngeia an hriat lam chu a thei anga chakin an pan ta a ni. Tun hi zan sawm chuang zet kar kawnga hun an hmanna a ni tawh a. Ṭiau lui an kanna pawh ni hnih zet a ni ta. Mihring tumah hmuh an nei lo va, sa leh ral lakah pawh rin aiin an him phian mai. Ral tawna'n a hrilh ṭhin dan chu ngaihtuah kir niap niap chungin Iangtei te chuan a naute chu kawng a hrilh zel a. An kawng zawh chu a dik ngeiin an hre tak nang a, huai takin engmah a sawi ngam lo. Luite dung zuiin an kal mawp mawp a. Chu luitein a aia lian zawk a zuk fin a, chu lui rawn fin ve tu tho chu chho zawng a zawh thungin theihpatawp chhuahin an pen hram hram a ni. Tlai ni a liam dawn suar suar tawh a, luite hnar kin hrula hnahthial hmun hrulah chuan riah buk sualin ei tur an puah lai chuan chu mipa naupang chu buk chhuatah chuan a lo muhil sek sek a. Tihian Taitea chu muhil phawt teh se, a harh hun hunah ei tur kan pe mai dawn nia, tiin puan kawp chu Iangtei chuan a fapa chu a han thuah a. Vaimim chhum leh chi chu hmehin an ei mawlh mawlh a, mei pawh nasa takin an nun ngam hauh lo. Chhun lamah an kal chau bawk nen, Iangtei te chu an mu thuai a, chutia an han mu chu Iangtei awm a nuam ta hauh lo mai. A chhungril chu a khur leh hlak hlak thin a, Tun ang hun, ṭhal thilum tam lai leh boruak lum laiah chuti taka vawt tia a han khur ta mai chu mak a inti kher mai. An kawng kal chauh luat vang a nih ringin mut luih a han tum ngial a, a fapa chu lungchim takin a han kuah vawng vawng a. An khua te, a nu leh pa leh a nau te a mitthla ah an inlar zut zut a. A ute chhungkua pawh tuna an nufa zuitute tih loh chu Pial ral panin an liam vek tawh ni si a, a thinlung na lutuk leh tawt lutuk pawh chu tlukpui tham a ni ngat mai. An pan mek leh a fapa dah a tumna ber Raltawna lah chuan nupui fanau a nei ngei tawh awm si a, a rilru chuan thil tam tak a ngaihtuah a, a han hui leh pap thin a, nungdamin Zopui khua pawh chu thleng ta teh reng se, Raltawna nupui leh a chhungte chuan an fapa chu an lo pawm ngut ang em? An ni lah chu hnam dang mai ni lovin ram dang mi an ni bawk si. An lut thuk telh telh a, a huphurh tial tial bawk a. Zing khua a var a, Raltawna pawh Zawlbuk atangin hma takah an in lam panin a haw thuai a. Ngurpui leh a nu chuan ei relin a naute pawh hlim takin an ri chel chul a. Raltawna chuan chempui leh silai te la chhuakin leikapui tlangsangah a inchawi chhuak a. A chempui chu duh thalin a han nul a, chumi zawhah a silai chu ngun fahran hian a han tuai hnum leh hlarh a. Savawm hriak te chu chulin a zen neih sa ang te chu zing ni chhuak sarah changel hnah chungah phovin thingkhawn chungah chuan a han pho zui a. A rilru chu mawlhtu nei ang mai hian a vak kual ruai a. Ni chhuahna lam chu thlirin a ring a fan iak iak a. A mitthla ah Iangtei te nufa an lang iar iar a. A fapa, A hming chawi ngei a phuah Ralkhuma chu a han mitthla vang vang a. A chhungrilah chuan hnawhtu a nei tlat mai nen. A rit deuh luk hian a inhre nghe nghe a. A khaw hmuh a fiah lo tial tial a. A mit han nuai nawk nawkin a han men fiah leh chuan Ngurpui chuan tukthuan an peih thu hrilhin a rawn au va. Inchhung lamah chuan an inzui lut ta nghal a. Chaw han bar mawlh mawlh chung chuan zan hnih khat riakin khawchhak tlang dung lam kan han fang emaw niang kan ti a, Chala leh Zakhuma nen chhun a hruai telin kan han vak lawk tang. A han tih chuan a pa chuan, A ni tak e, han vak chhuak tawh u. Chikhur te pawh han tlawh a tul ta viau mai. A ruka rala chiteng te pawh an awm lovang tih hriat va ni suh. A lo ti sam et a. Pasal tha nupui tih takah Nguri pawhin a pasal leh a lungrualpuite zia chu a chian em avangin a khup ti zawi leh ti hnual zawngin tawng a cheh hauh lova. Chutiang chu hun tam tak a tawn chhoh tur a ni tih a hre khiau mai. A pasal chu Zopui muantu, mikawl sakawl hmaa an hmatheh leh hmachhuan, tlangvalte en rawn leh thlir rawn a nih miau avangin a kiangah hun tam tak a hmang thei dawn lo tih chiang takin a hria a. Chung a ruka khawharna leh lunglenna, Mal taka hun a hman thin te ngai a neih thei tura a insiam rem thiam chu a tan pawh thil tul leh pawimawh a ni si. Raltawna chu a thinlung kal tu awm tlat chuan a ngaihtuahna a ti buai ru viau mai a, eng berin nge mawlh a hre thei hauh si lo. Chuti chung chuan kawtchhuah lam chu a pan ta a, a thiante pawh an lo thleng kim chilh mai bawk nen Chala hnenah chuan Khai, lawmpa, nang in hring han hnawl tawh. Tiin a silai tungin thut hmun a han rem a, Vaibel a tan kai zui mawlh mawlh a. Chala chuan tang buai hauh lovin hring a han hnawl zui a. Silai mu awm lo a han hmeh puah thak hnu chuan muam da vel an han chawl a, khawchhak lam tlangzawl nen an inrina lam pan chuan an chhuak zui ta. An tum ram panin chak takin an liam zung zung a, a kha tawkin an titi leh zauh zauh thin bawk a. Chawhnu herah chuan mualdung inkhawh zui mai. Tlangzawl ram tawp lama inkhawh phei put mai chu an chuang chhuak hlawl a. Chuta tanga hmar lam hret hawia an kal leh chuan chikhur awmna ngawpui chu an pawh chho tawh dawn a ni. Chu tlang dung zal nuam ang reng tak chu zawh chho zelin an hma lamah chuan mual dung rawn sawh chiah hian chikhur awmna ngawpui chu a lang dum dur mai a. Tlang bul thut atang chuan ding lamah pengin chikhur chu an pan tawh mai dawn a ni. Tlang bul thut an va thleng a, chawlh siamin thut hmun an han rem a. Vaibel tanin an titi laih laih a. Chutia an titi lai tak chuan an chhak tlang pang atang chuan silai a han puak thawr mai a, hmeichhe na tuar tre tuar riin a zui ta mai. Chiang mang lo hruai hian min pui ru tih ri hian a zui zat mai a. Mak ti lutuk hian an meng phawk hra mai a. Chu aw a han hre chiah chu Raltawna thinlung chu a suk hian a su ta dup dup mai le. Rang taka a silai chu ban nghalin khai u Kan puina mamawh an awm tlat mai. Kan ram chhungah leh nghal. Ti leh pen chhuah a rual nghal zat a. Midangte pawh chu tho chhuak nghalin an chhak lamah chuan silai a han ri leh dawt dawt a. Hmanhmawh fe hian chu lam pan chuan an thawk chhuak nghal a. Raltawna chuan, Kan ipte hi hetah hian hnutchhiah phawt teh ang u. Tiin a han nghat hnawk a. Silai humin chempui an seh kawh a, hmalam an pan leh nghal a. Thawm chu a reh zui nghal mai a. Thawm dim tak chuan hmalam an pan zel a. Thawm lo chhuahna lai chu a hualin an hual chho zui ta a. Raltawna chu a laiah chhovin Chhuna leh Kapliana chu nikang lamah an kal a. Zakhuma leh Chala chuan chikhur chung lam atang chuan an hel ve thung a. Silai puana leh rawl an hriatna lam chu an pan ta zel a. Raltawna chuan kha rawl riin a thinlung chhungril a deh dan chu mak a ti em avangin a hmanhmawh ru kher mai a. Tlang chung zawl pawh chu a pawh chho ruak mai. Thawm dim tak chuan a vak chho zel a. Tlang chung a thleng chhuak tep tihah chuan chempui inkhak ri chawr chawr hi a hre ta. A hma zawng aia chak chuan a put chho zung zung a. Tlang chung a han dak chhuak tur chu fimkhur takin a han dak de de a. Chutah a thil han hmuh avang chuan a au chhuak deuh kher mai. Mipa pakhat, rawl thar chhuak zawt tur hi mi pali zetin din hualin a laiah chuan Lusei pasal tha tih hriat reng reng mai. Thangchhuah diar khim vah mai nen chuan an invai tiang tiang mai a. An sirah chuan ruang ni ngei tur pahnih hi a let bam mai a. Pakhat chu nichina a thawm hriat hmeichhia ngei kha a ni. Chu hmeichhe awmah chuan mipa naupang pakhat hi bawkin a nu chu a lo au mawlh mawlh a. A tawngkau che atang chuan Lusei naupang a ni lo tih chiang takin a hre thei. Thin ur luat vanga khur hlawk hlawk chung chuan a silai a han lek chhuak a. Thawm dim taka veh hnai pah chuan inchhung dung chen vel atang chuan ding chhuakin, Che hei! Zopui ram chhungah ngei mi panga inrawl thar pakhatin beih rawn a maw? tih pahin silai chuan a han tin vah mai a. Chung mite chuan rang takin silai an rawn tin kawh ve nghal zat a. Chutih rual deuh thaw chuan chal hlira aw ngei chuan, In silai te kha dah thla ta ula, in nunna pawhin a tuar lo ngei ang. A rawn ti ta cheu cheu mai le. An hnung lam leh hma lam, an sir lam atang te a silaia an rawn tin takah chuan tuman an hmanrua te chu an chelek zui ngam ta lo. An hmaah chuan theh thlain an tawlhsawn nghal a. Chhuna chuan rang takin an silai leh hmanrua te chu a khawm zung zung a. Chumi pah a mipa naupang, a nu awma bei chunga awrawl pawh chhuah thei mang lova a nu a au mek chu a va hmu ta. Rang takin chumi te lam chu a pan nghal zat a. Chu hmeichhia a va hmu chiah chu a ding chhuak zawk mai. Raltawna te pawhin chung mite chu an lo phuar zui mawlh mawlh a, Chhuna chuan, Kutawn, hei chu Iangtei te nufa an ni, a han ti tial ruai a. Raltawna chu rang lutuk a Chhuna lama zuang dawk zawkin mipa naupang chu a han pawm nawlh a. Zakhuma kut a hlan nghalin leia thisen nena inchiah piah nuai a mu Iangtei chu a han pawm thuai a. A lan dan mai atang chuan mitthi ni mai hian a lang a, a mar te dekin zawi te hian a lo la phu det det a. A nak atang chuan thisen a lo la hnam ṭuam ṭuam mai nen. Raltawna chuan an mi man pakhat puan ven chu phih thla lawpin a zai thler nghal kawk kawk a. Chhuna chuan Iangtei nak hliam chu lo hupin mikhual rawl thar chuan an mi man te chu a lo dinchilh ran mai bawk a. Chala chuan ramhnim Pem thara hnawih chi te chu a han vai khawm zung zung a, a nuaisawm pah chawt chawt bawk. Iangtei nak hliamah chuan a bel thlawp a, an tuam zui mawlh mawlh a. Thisen chhuak nasa tak a reh tawh avangin tuam phui pawh a harsa lo. Rem taka mutin a hmel dang bel mai. Thisen hlohnem tih hriat tak var pep mai chu Raltawna chuan a han thlir a, a lung a su dup dup mai. Zakhuma kuta a fapa awm mek chu panin a han pawm a, Taite, heti taka thlaphang a siamtu cheu hi chuan an phu tawk an hmu ngei ang. A han ti sap a. A fapa pawhin a pa chu hai hek suh. A kuah chawi chawi mai a, a lungphu te chu a inrawn zawt zawt mai. A thaw hlawp hlawp mai bawk a. A hnungzanga chulin a hnem mawlh mawlh bawk a. Chutia Tawna te pa fa an inpawm chial lai chuan ruang pakhat chu Chala te chuan lo seng hawiin lei nem deuh lai chu cho khuarin an phum ta ngawt a. Lung leh thing remchang ang ang chuan sa in an hai loh nan an delh bawk a. Chumi an tih zawh meuh chuan ni pawh a hniam raih ta mai. An mi man te chu kam khat mahin an be lo va. Hruia thlung khawmin tlang bul thut lam An ipte pui dahna lam chu an pan pui a. Iangtei chu dim tak hian Raltawna chuan a pawp a hlat nawlh a. A theih dan dan chuan an inzui ta hlawm a. An ipte pui awmna an thlen hnu chuan Chikhur mawng lam, an awmna atanga luite hnar ber lam pan chuan an chhuak zui leh nghal a. Lui kam an thlen meuh chuan khua a thim ruai tawh a. Rang takin buk an han khawr liam luam a, a chhungah chuan rem thei ang berin Iangtei chu an mut tir a, a kiangah chuan a fapa, tui taka muhil mek chu mutin mahni chan pual thawkin an buai zui mawp mawp a. An buai zual a reh ta, Raltawna chuan an mi man te lam chu panin Khawikhual leh tui nge in ni a? Engvanga heng mite hi kut thlakah hmeichhia hial hliam duh ta mai nge in nih? A han ti chang fak mai a. An zinga pasal tha Thangchhuah diar khim kum la chhir tam lo tih hriat tak luhlul hmel fe mai chuan engvanga lo inrawlh nge in nih zawk? Hemi te hi kan Salman tlan chhuak ta te an nih hi. Engvangin nge in rawn inrawlh? Tiin a lo chhang let thuai a. Raltawna chuan, Nangni ho hi haizang khua runin in thawk chhuak a maw? Mipa ral bei thei pawh nei lo khaw chungah kutin lek a maw? Lusei pa chu in inti ve ngei awm si a, a zahthlakin a va dawi zep thlak ve le. He nu hliamtu leh mang ang taka ka fapa siamtu hi tunge? Tunge hmeichhe awm nem kut thlak tawk lek a huaisen a chu? Tiin a han melh kual hlawm a. Chumi ten ka fapa tia ral tawn a tawngka an han hriat meuh chuan an phu zawk mai. An hruaitupa bawk chuan a tu chu nge mawi nih teh chai chu le? Lusei te hmelma lama ding chu eng ang pasal tha tak ni ang che maw? A lo ti ram hmak mai a. Ral tawn a thin ur lutuk chuan In mitha leh hliam tak te hi tute nge an nih kan hria sin. Haizang khua hian leido nei ngam tur khawpin pasal tha leh tlangval rual an nei lo. Chu pawh chu a hre chiangtu ber kan nia sin. Mi dawi zep tak khua in ni ngei ang. A han ti ve leh salh a. Chu pa chuan, Tu nge maw i nih chai chu le? Dinhmun in angin awm ngat ila zawng, i lu ka lak lo chhan tur reng ka hre lo. A han ti hriam hraih a. Raltawna chuan buk chhung chu melhin Iangtei te nufa chu an mutui hle in a hria a. Chhuna hnenah chuan, Chhuna, kha mi dawi zep, pasal tha phuah chawp kha han phelh la. A hmanrua kha han pe tawh. Chuti taka Raltawna lu lak chak chu hun kan pe tur alawm. Mahse, a mi hliamte thisen hian min au a ni. An thisen maw phur ngei ang? Tiin a chempui Hriam vu tuk mai chu phawrhin a ding chhuak zat a. Chung miten Raltawna hming an han hre chiah chu Zopui ram chhunga awmin Pasaltha Raltawna leh a thiante an hmachhawn tih an hre nghal mai a. An tan dam a chhuah chu thil beisei awm a ni ta lo tih pawh an chiang kher mai. Pawi tlangval tuaite, Iangtei te nufa vil chawttu chu lo tlan chhuakin Duhlian tawng awn lek lek chuan He pa hi min beih tir rawh. Ka ni phuba ka lak a ngai a ni. A rawn ti ta mai a. Raltawna te chuan chu tlangval tuai tir chu Iangtei u fa a ni tih lam reng an lo ngaihtuah lo. Mahse, pasal tha Thangchhuah diar khim meuh chu a ni tan beih mi niin a hre lo va. Keimah ngeiin i ni thisen man chu ka han pe ange. Tiin a nam kiang a, Thangchhuah pa ve ve chu an inhmachhawn ta. Buk tual zawl chhe te ah chuan Raltawna te chu an inve tan ta. A hma a ding chuan Thanghrima hma a ding tam a chhuak an awm ngai lo ve. Ti pahin a chempui chu a rawn vai fua mai a. Thle zauva lo bumin vei lama petek zauh pah chuan a nakah Raltawna chuan a tai thi nghal thawt mai. Rei tak chhaih kuala chhaih chauh chu duh viau mah se, a fapa te nufa chu buaipui thuai a duh avangin chutiang hun chu awmin a hre lo va, a bawh zui mawp mawp mai a. An chet vel dan atang chuan an inkhan lo lu lai deuh zawng a ni. Raltawna chuan, Ka fapa mang ang thla bara i siam man leh A nu thisen man hi i lu in i rul ngei ang tih tuar pah chuan a chem chu a vai dawk zawk zawk a, a nawr tawm tawk tawk mai le. Chu pa chuan chhun lama an hmeichhe hliam tak chu Zopui mi kawl, Pasaltha Raltawna nupui leh a fapa te an ni tih a han hre meuh chu a meng bial pawp pawp mai. A invenna lamah a hah tawk bawk nen a thaw puar pawp pawp mai a. Raltawna chuan tunah han tih tuar pah chuan hnuai lamah a chempui chu vai tur ni awm takin a han tin zuau a. Rang lutuka hnuk letin chu pa Thanghrima hnuai lam ven tuma a kut dah hniam mek inrin hma chuan a chem chu a nghawng zawnah a han vai fua mai a. A inveng hman ta lo. A nghawng chu a chhum hmawk mai a, a lu chu a let thla tawp mai. Thanghrima taksa lu nei tawh lo chu a tlu thum dup mai a, midang chu han melh zuiin duh ve dangin la awm em? A han ti vin tuar mai a, tuman an hmachhawn ngam ta lo. Raltawna vek chuan Khuma, Kapa nen khan an phuarna hi phelh ula, he mihring leh a lu hi kalpui nghal rawh se. Zan in ngeia Zopui ram hi an chhuahsan loh chuan An lu in la nghal dawn nia, a han ti zui zat a. Zakhuma te chuan phelh sawk sawkin, anni pawh chuan hmanrua pawh dil ngam tawh lovin. Ruang leh lu chu la in an kal liam zui dawr dawr mai a. Raltawna chuan chhuna Kapa nen han bih zui ula, ngawhngawl chhuah an tum zawngin an lu rawn lang che u. A han ti zui zat a. Chhuna te pawhin i he lovin chung mite kal liam chu an zui nghal zat a. Chala chuan, Khawi nge? Zan sava riak te tawn tura awm takin Yangteiin a tuihang han inse a zia mahna. Tiin silai hawl chhuakin buk thlang lam chu a pan nghal a. Zakhuma chuan ei rel zuiin mikhual tlangval chuan a pui bawk a. Raltawna chuan tui lumin puan chhe fai chuan Iangtei hliam chu a sil fai mawlh mawlh a. A mar a han khawih a, a pangai pha chiah lo mah se, rin ai takin a mumal phian a. Thih hlauhawm tak niin a hre chiah lo. Thisen a hloh hnem em avang chuan a chau hle ang tih a chiang a. A hliamte silfaia a tuam leh hnu chuan khua pawh a thim fel viau tawh a. Chala silai ri chu an hre hauh lo na, Vahrit nupa a kin buk a rawn thleng zui titih mai a. Pua zui mawlh mawlhin Mautheiah chuan an chhum zui mawlh mawlh bawk a. Lenglen hun velah chuan Chhuna leh Kapa te pawh lo thlengin zanriah chu an bar zui mawlh mawlh a. Yangtei erawh harh tur awmin a la awm hauh lo. Raltawna chu a fapa leh a nu bulah chuan a thu chawt a. Reilote hnuah a fapa chu rawn che tial tialin a rawn meng hlawl chuan, Nu! tiin a han au that a. Tawna chuan rang taka lo pawm kang nghalin a kuah hle hle a. Ralkhuma, chu chu Raltawna hming chawi a sak ngei a ni si a. Ralkhuma chuan a pawmtu chu a han thlek vang vang a. A hriat hnu ni ngei a hria ni awm tak hian a nui sen sen a. A pum chu a ri ta raih raih a. Buk pawnah chuan rang taka hruai chhuakin eitur awm ang ang chu a tulin a barh mawlh mawlh a. Ralkhuma te pawh chuan phun nawi hauh lovin a bar mial mial a. Raltawna chuan a vil ran mai a. A fapa chu a thlek leh vang vang thin a. A nu chuan tlin lo ta se, tunah lah a dinhmun a chiang lo viau mai si a. An hnena awm turin a nupui chuan a pawm thei angem? An inneih hma kha chuan a pawm ngei tak a, hmeichhia hi zawng an rilru leh ngaihtuahna a sei lo ang bawkin an duh leh tha tih ngei pawh an thlak zung zung mai thin a ni si a. Mahse, Ngurpui zawng a hmelthat ang bawka rilru tha ngilnei leh zaidam a ni si a. Chumi zan chuan Iangtei chu a harh hauh lo va, a thaw erawh a pangai viau a. A khat tawkin a hrawk chu a ri leh bawrh bawrh thin thung a. Raltawna te chuan an invil chhawk zan khua a ni ber a. Chhin khat mah a nih tawna phei chuan a chhing hauh lo. Tukṭhuan an peih fel a, Ralkhuma lah mipa naupang ti takah a nu dinhmun chu hrethiam hek lo. Kaihthawh tumin a han vel leh thar thar thin a. Anmahni hruaitu rawl thar chuan an tawngin a han be leh zauh zauh thin a. Chala chuan, Ti rawh u, tukṭhuan bar fel thuai ila, khaw lam i pan thuai teh ang. Heti ngawt zawngin Iangtei dinhmun hi a tha dawn hauh lo. Tiin rawtna a han siam thuai a. Mutna nuam leh hahdam deuh zawk tur hlang an puah zung zung a. An peih fel meuh chuan ni pawh a kang ta viau mai. Chaw bar zui mawlh mawlhin tukṭhuan an bar kham chuan Zopui lam pan turin an chhuak zui ta nghal a. Mak tak maiin Zopui dai an thlen thleng chuan Iangtei chu a harh hauh lo va, tui taka muhil bawrh bawrh ang mai hi a ni a. A marphu lah chu a tha viau mai bawk a. Kawtchhuah lungdawhah chuan chawlhpuiin a fapa pawhin khua an han lut tur chu nuam a ti kher mai. Ama phul phulin a phul hlut mai a. Chala chuan Zakhuma chu khuaah a han tir thuai bawk a. Muam da zet a liam leh chuan tlangval in awm thenkhat leh Ngurmuanpui te, Ronguri te chu an rawn lang hlawl mai. Rang takin Nguri chuan hlang lam chu a pan var a. Iangtei hmel a han hmu chiah chu a meng zau kawk mai. Chutiang taka hmeichhe hmel tha chu a la hmu ngai hauh lo va. Amah ngei pawh chu tlangthang hat khawpa hmel tha a sawi a ni tak nanga. Hliam tuar a mu zawi reng mai. Thisen hloh nasat luat vanga dang var pap pawh chu a tluk loh zia a inhre thei nghal a. A pasal ni ta. Raltawna chu a han melh a, lainatna karah chuan a chhungril lawmna chu hmuh hmaih rual a ni lo. Tawna, a rang thei ang bera khua luhpui a tul a nih hi, ti teh u, i kal thuai ang u, tiin a han nawr a. Mipa naupang chu a han hmu a, rang taka pan thuaiin a han pawm nawlh a. Chu naupang pawh chuan thlamuang leh ngaihngam hmel tak hian a awmah beiin a kuah hle hle a, a thla muang hmel hle mai. Khawchhung an panpui thuai a, thu an hmuh angin lal in an panpui nghal a. Lal in an thlen chuan bawlpu pawh a lo thu ran tawh a. Hliam tuar mek Iangtei chu khum aiah mutin a hliamte chu a han buaipui sawk sawk a, Lalvunga chuan, Engtin a ni, in han intawn ni chala, chiangkuang taka hriat kan va duh ve? A han ti nem duai a, Chala chuan an ram chhuah dan chin leh chikhur leh a velte enfel pah tuma chhuak an nih thu te, tuna heng mite beitute leh an chanchin zawng zawng chu a han sawi kim biai a. Lal leh upa te, chulai hmuna awm ho chuan an ngaithla thap mai a. Iangtei te nufa te, Haizang mipui te chanchin te an han hre zet chu Lalvunga pawh a rum ngul ngul mai le. Zopui khuaah hian Haizang khua chu mikhual mawlh hek lo. Tu hrilh ngai lovin tuna hliam tuar an rawn zawn haw pawh chu Lal fanu a ni tih leh Mipa naupang chu ral tawna fa ngei a ni tih tu hrilh ngai lovin a hre mai a. Chu mipa naupang, kum hnih hmel hmu tawk awm vel lek chu a han thlir a. Ngurmuanpui bulah chuan thlamuang leh ngaihngam taka a awm a han hmuh chuan a thinsa lutuk tur pawh a dai ta deuh a. Aw han thian khukin, Aw le, kan haizang lal fanu chu theihtawpin kan bawlputen han enkawl se, A hliam te pawh ngun zawkin han bih ta u lah. A dam chhuah ngei a ngai a nia. Chutianga lei do nei lo, ral bei tur tlangval pawh nei lo luhchilh a chimih duhtute chungah chuan phuba kan la ngei ang. Zopui khua hian mi dik lo leh pamham te a en liam mai mai ngai lo vang. Tikhan nangni ho pawh ṭin darh ta u lah. Kan hliam tuar leh he rawl thar hi chu kan inah kan enkawl ang. Keini nupa leh kan awmpuite nen mai kan nih hi maw? Khua vangin fanu leh fapa thar min pe a nih hi. Ngurpui, naute kha nangin han buaipui chhunzawm ta la, a nu lah mihring kan inchan dawn em lah hriat ni suh. A han ti zung zung a. Raltawna chuan Ngurpui chu han melh zavin, Ti rawh le. Tiin pawn lam chu a pan ta nghal a. Ngurpui chuan naupang chu pawm nawlhin A nu leh pa te pawh mang tha ta lo chuan a pasal chu a zui chhuak nghal a. Ngawi rengin an in lam pan chuan an kal mawp mawp a. In an han thleng a, Saitluangin naupang pawm chunga Ngurpui a han hmu thut mai chu a phu zawk mai a. Enge thil awmzia Ngurpui? Tiin a chiau hlut mai a. Ngurmuanpui chuan nui sak chung hian, Nu, ka fapa nih hi. Khua vangin fapa duhawm tak min pe a nih hi. A hmel te hi tha asin. Tiin a han kuah vawng vawng a. A pasal chu a han melh a. Raltawna pawhin Ngurmuanpui mita hlimna leh lawmna, khawngaihna leh lainatna luang chhuak a han hmuh meuh chuan chutiang taka nupui rilru tha leh thianghlim a nei chuti fuh a intiin a hmangaihna chu a let tam takin a zual sauh ni hian a hria. Chawi buatsaih lam reng ngaihtuah hauh lova Ngurpui leh a fapa Ralkhuma inchhaih nui iar iar chuan chu pasal tha thinlung chu a ti tui ral a. Lungsi tak leh chhungril a nui var var chung chuan chumi te inlawm nui har har chu thlirin chhuat dungah chuan a ding nui var var a. Iangtei Langtei tia ka lo chhiar kha ka ngaihtuah chiang a, ka nuih hi za tawlh tawlh mai a. A awm ang lo riau mai leh nghal a, a zia lo khawp mai. Hei, Pu Rohlupuia hian a thawnthu phal takin min chhiar tir a, a chungah hian ka lawm hle mai a. Hemi dawtah hian ama ziak bawk chhiar leh kan beisei chu a nia. Tunah hian Pasaltha ral tawna chuti khan a tlang kan lo kawm ta a. A thawnthu ziak dang ngaihnawm tak tak te min pe leh phal turah ngai ila, kan lo ngaithla leh theuh dawn nia.